smiling at me. You're going to die! I'm just really scared that something bad is going to happen. Nu pakhat chu damdoi overdose awangin a thi a afanu meichano pang Rose chuan anga ina hrelo tak chuan anu ruang chu a thlir renga kumtam takliam nu chuan Rose chu therapist alo ni to a office dokana amuthluk lai chuan phone call dongin damlo pakhat Carl chu boipui turin anlo ti a Carl chu rilrulam chiang lo ni in an ngaya Carl chuan mitam tak an thi to thule ani po chu relo te a thi ve tur thu te chu alo sai mol mola Rose chuan lo thlamuanin aum dan te chu a hriat thiam pui thule a thei to ba chu pui tur thu te chu alo hrila mase Carl chuan aum dan te chu engma a hriat thiam pui lo ti lo soin anin biak zo nu chuan Rose chuan a room chu a chua san vele a chumi nu chuan Rose chuan phone call dong le in nula pakhat boipui turati ani le a an thopui nu chuan Laura chungchang chu lo hril mol molin an college an professor pakhat chu Laura mulaya ai ti hlum thu te chu a hril boka Rose chu Laura an dana ruma chuan valutin Laura chu bangkila alo dinga Rose chuan in mel hriat tirna te nein Laura chu hadam taka om turin alo ti a Rose chuan Laura thil ton te chu azot ta a Laura chuan thil engemaw a hmu thin thu le chunga thil hmu te chu tuma in an rin sak lo thu te chu lo hrilin chunga thil hmu te chuan ati buai rang thin thu te chu alo hrila Rose chuan a thil hmu thin chu anom na ruma chuan ala omem ti zotin Laura chuan a om lo thu alo hrila Rose chuan a thil hmu chu enge ni ti lo zot chiang le in Laura chuan nui mel rap om zet mai a hmu thin thu le chu nui mel chuan voin ai thi don a ti thin thu te chu a hril boka Rose chuan chunga thil hmu te chu a tak tak ani lo ti lo hrilin a chang chuan mi hring te hian thil mak tak tak mu anga anin ngai thin thu le chung thil te chu a tak tak ni lovin an thluak na tho mai mai ani ti a hril boka Rose in thila soimol mol lai chuan Laura chuan Rose lam chu hoi phein Laura chuan lau nei ti hriat takin a chi ai le ta ngala Rose po chuan a hnunglam chu hoi ngal watin engma a hmulem lova Laura omdan te awang chuan Rose chuan ran pui tu a ko ta ngal wata chuti lai chuan Laura chuan ruma pot chu lo ti ke in pot ke them chu alo la a Rose in a en reng lai chuan Laura chuan nui mel rap om tak mai chuan alo en ta ko maya Laura chuan a rok tu zain a thi ta ngala Rose chu a hlau thongin Laura omdan te chu anga ina hrelo hle a chumi nu chuan detective pahnih lo kalin Rose chu Laura in ti hlum dan vel te chu an lo zot chianga Rose chuan room chunga Laura omdan le chet dan vel te chu a hril ta veka detective pakhat hi Rose bial pahlui Joel ani a Rose chuan Laura in ti hlum lai chuan thil pa ngai lo tak a thleng ti hrilin a hroka zaidon lai chuan anui sang ti te chu a hril boka Rose chu riru nuam lo zet chuan ina a ho a azote masters chuan lo muakin Rose hi abialpa Trevor nen an cheng du na zana chuan chhun lama athil ton te chuan lati boi zelin a ina Laura mel rap om zet maya lo ding reng chu a hmule ta thut maya a hlau tuk chuan athil ken lai chu thlau ngalin abialpa Trevor po alo thleng chhun zoma Trevor chuan Rose omdan te chu adik lowati in engthil nge thleng ti te alo zota Rose chuan a peisian a bora lawanga riru nuam lo mai ani thu alo hrila zanlama chuan Rose le Trevor te chu Rose unau nu Holly le apasal grey tenen chuan thil ei turin an chuak howa Holly chuan Rose nena chuan afapa birthday lo thleng mai tur po a hriat pui lo thu te chu lo hrilin Rose chuan a hnalama a buai awanga alo manghil thu te chu a hrila atuka chuan a hnalama chuan kal le in reception counter ngak tu nena chuan Laura report an lo thon te empty te alo zota aruma Laura report a chhiarmol mol lai chuan a unau nu Holly chuan lo kolin chutia a unau nu nena anin biak mol mol lai chuan Rose chuan tukver lam chu hoi chuakin pon lama chuan Laura thlani om tak chu mula in makati hle a
chumin hu chuan an dam lo pakhat Carl ruma kal tlang lai chuan thilmak tak a hmule ta a Carl chuan a en ngai en rengin nui mel a pu reng boka Rose chu adin munte en fia tum chuan avalut ta ngala chuti lai chuan Carl chuan Rose chu lo enin Rose nena chuan Ithido ati tamaya Rose lalu tuk chuan midang pun ngal vatin midang ho chuan an lo boi pui ta ngala chumin hu chuan an supervisor Dr. Morgan chuan Rose chu aruma kovin a om dan vela wangte chuan kar khat chung chol a pe a zana rirunuam lo zeta a om lai chuan a ina security alarm chu alo rile ta thut maya chutia alarm off mol lai chuan a in hnung lampang kongka te chu alo in honga a phone chu lo ri chhun zomin phone a biak mol lai chuan a hnung lama chuan tu emo an loading ni in a hria a chuti lai chuan a phone chu lo ri le in Rose chuan phone chu akeng mi alo ti a hreta a Laura voice record te angai thak mol lai chuan voice record ta chuan thomak tak a hretela chuti lai chuan abul mai a chuan Laura tharau chu lo lang le thutin Rose chuan a hlau hle a Trevor po room atang chuan lo chuakin Rose hlau lu tuk chuan chemte kengin Trevor chu alo tina mase Trevor chuan chemte te chu da thlangal turin alo ti a atuka chuan therapist doctor tho Dr. Medalin nen chuan inkomin Rose chuan a omdan te chu a hrilta a an patient Laura boral nu a thilmak tak a hmu thin thu te chu a hrila Dr. Medalin chuan a thil hmu le hriat te chu hril turin alo ti a Rose chuan Laura in ti hluma tanga a tharau a hmu thin thu te chu a hril ve a Dr. Medalin chuan anxiety anei wanga chutianga musul mai thin chu ni in angaya kartopa chuan a unau nu Holy Fapa Jackson birthday party a chuan avakal ve a Jackson nan a birthday present te a honglai chu an thlir ta thap maya Jackson chuan Rosin thila present chu honmasak per turin avala a Jackson nan a present bom a han hong chu azote khoilai ruang chu alo khai chuak ta maya chulai hmuna omte chuan makanti in an hlau thong hle a Rose po chuan azote ruang chu valavatin chulai hmuna omte hena chuan ama ti ani lo thu te chu lo soin Rose chuan Laura tharau chu a hmule ta ngala a hlau lu tuk chu dokana chuan in paltlu in dokandar thalang te chuan ati hliam na sa hle a damdo in a hruai ngal ni in an supervisor Dr. Morgan po chuan alo kana damdo in a tanga an hokonga chuan Rose chuan Trevor nena chuan ramhuain anti boi thin thule anti boi thin dan te chu a hril ve a an patient ama in tilum a hmu atanga chutianga omani thu te chu hrilin hrilfia atum biang nu po chuan Trevor chuan aril ru boi mai ni anga in an zo de po chu ama tha ni a rin thu te chu alo soya Rose chuan a omdan te chu hre omati in thil omdan chui chu chu atum ta a an patient Laura te professor ama in tilum Gabriel chungchang te chu internet lama te zongin chutia aboi puimol lai chuan thom a hrele ta a thoma hria ta wang chuan mungal vatin anung lama chuan anu tharau chu alo ding reng maya atuka chuan professor Gabriel te na chuan thil omjia hre chiang turin avakal ta a anu pui Victoria chuan alo dong songin Gabriel chuan thilmak tak a hmu thin thu te chu lo hrilin reilo te a chuan ama po aboral ngal thu te chu a hril boka Rose chuan Gabriel chuan a thil hmu te chu a soifia nga yemti alo zot le a Victoria chuan room pakhata hruain chu ruma chuan Gabrielan a thil hmu azia chuate chu banga te chuan alo in tar ta treu maya Victoria chuan Rose nena chuan Gabrielan a thil hmu thin azia chu ani thu chu alo hrila Rose chuan Victoria nena chuan a pasalin chung thila hmu tran dan te chu lo zotin Victoria chuan meiche pakhat in tilhum lai a hmu atanga chu tianga om tran chu ani thu alo hrila Rose chuan Victoria nena chuan a pasal omdan anga a omve thin thu chu lo hrilin Victoria chuan thin rim zetin an in chu chu san ngal turin alo ti a chumin hu chuan abial palhui detective Joel nena chuan vakal le in Professor Gabriela mulaya intilhum meiche chungchang te chu avazota Joel chuan chu meiche chu Angela ni thule athi dan te chu rap omati hle thu te chu alo hrila Angela chungchang te chu chui saktura lo ngen le in Joel chuan CCTV footage atang chuan Angela mulaya mi pakhat intilhum lai video chu a entira
video an han en chiang chu Angela bula intilum mi pa chu a thi don chuan nui mela puti an mule ta a ina ho nu chuan abil pa Trevor chuan Rose chu aril rulam chiang lo ni a angaya wang chuan Dr. Madeline chu an ina ako alo ni a Trevor an rilulam chiang lo ni a angaya wang chuan Rose chu a thin rim hle a anin chu chu san ngalin a unau nu Holly mutur chuan avakala Holly chu afa pa birthday ya Rose yom dan velte awang chuan alo lalung oilo hle a Rose chuan an patient pakhat Laura thi atanga chu tianga omani thu chu lo soin Holly chuan anu omdan ang chia chia omani thu chu alo shil ve boka Rose chuan thin rim zetin a u chu akal san le tanghala kara athut lai chuan a u Holly chu akar lampan chuan lokalin a u Holly moti chu ama ti boi tu tharau chu alo ni a zanlama chuan detective Joel chuan lokalin athil boi pui case ang chu somni lai an nei to thule mi som pakua te chu anin ti hlum to thu te chu alo shila chung boina nei jinga mi pakhat Robert chu a tho pui pa a mulaya a in ti hlum thule nililiam nu a meiche pakhat a tha thu te chu alo shila Rose le Joel te chuan Robert chu jela chuan wangmungalin Rose chuan Robert nena chuan a mulaya mi anin ti hlum thule chu tatranga thilmak tak tak a mu thin thu te chu a shila Robert chuan police te chu an bul hnaya omtir lo tura shilin a thil mu le hriat thin te chu a hril tur thu alo soya Rose chuan Joel chu chuatirin Joel chuan nu chuan Robert chuan an mulaya mi anin tha chuan anan chia chu a mutu te chunga alet thu te chu lo hrilin midang that ve mai tur chuan alo shila mase Rose chuan midanga tha theilo tur thu chu lo hrilin Robert chu mumal lo zetalo om ngalin duty te chuan an lo boi pui tangala ina ho nu chuan therapist Dr. Madeline chuan lo kolin achang du talem lova chumi nu chuan Trevor chuan message lo thonin in biak an ngai thu alo shila Dr. Madeline chu an ina chuan lo kalin reilo te chautal in biak adu thu alo shila Rose po chuan ina chuan lu tirin Rose le Dr. Madeline te an in biak mol mol lai chuan Rose phone chu lo ri in alo call tu chu Dr. Madeline chu alo ni a Rose chuan abul maya Dr. Madeline lo thutawang chuan makati hle a chuti lai chuan Dr. Madeline chu melrap omjet pu a lo omin a huna thleng trap to alo ti a Rose chu an hospital a chuan chemte ne nakalin damlo pakhat kar room a chuan avalut tangala a an chedon chuan akal san theinan Carl chu thangal atuma chuti lai chuan an supervisor Dr. Morgan polo kalin Dr. Morgan chuan a mai vunte chu alo pot thata ngala Rose chu lo har chuak thutin akara amuthu alo ni a Rose chuan aom dan te chu aningin hre omati hle a chutia kara thut lai chuan Dr. Morgan chu lo kalin Dr. Morgan mela chuan thilrap om tak tak a mule tangala a hlaulu tuk chu tlan chuak ngalin detective Joel chuan alo call boka Rose chuan Joel nena chuan an chedon chu ti top dan angai tu tur thu chu shilin a phone chu ati top tanghala Rose chu an no pan la ya an chen na ina chuan vakalin anu ruma chuan avalut tanghala an no pan la ya aom dan te chungai tu chuakin anu chuan tranpui tu ko sak turin angen aloni a mase Rose chuan hlavin atlan che tanghala kalna tur dang a hriat to lo wang chuan Rose chu an ina chuan thu in thom a hre chhun zom tanghala en fiatura avakal chu anu ruma chuan anu tharau chu a hmu tanghala anu chu khumatang chuan lo tho chuakin Rose chuan ngaidam adila Rose inu chuan Rose nena chuan aboral dona tranpui tu akau saklo chan chu alo zota Rose chuan a hlau thon thu le anu chu nu thatak ani lo thu te chu alo soi ve boka Rose chuan an no pan laya anu chuan a en kol that lo thu te chu lo soin thinrim zetin anu tharau chu a an khuma Rose chu soi sangalin tharau chuan Rose chu akal san lo tur thu chu a hrila Rose chuan meiche tharau chu beile tin alertrin ken lai chuan a hal tanghala an ina tang chuan chuak ngalin abial pahlui detective Joel nena chuan avakal leta a Rose chuan a omdan velte awang chuan ngaidam dilin a ina zankhat chawri chu adila Joel chuan zankhat chawni lo kumkhua abula omtur chuan lo somin rap omzet main alo nui tanghala Joel chuan bunghalin
Rose po chu atan che tanghala Joel in atanga achu nu chuan anu in tuala chuan alola ding rengti a hreta a dan te chu makati hle a chuti lai chuan Joel chuan lo kovin Rose chu lau tak chung chuan anu in chunga chuan atlan lut le tanghala Rose chu ramhuai chuan alo ti buai chhun zom tanghala ramhuai chuan avun te chu hi kin Rose ka chu keu sakin Rose ko chunga chuan alut ta a Joel chuan kongka chu hongin in chunga chuan alut ve theita a mase Rose chuan tuel theite in lein a mel te chu arap om hle a Rose chu Joel hu lai ngei chuan a in hal hlum ve ta a